zan tri bai ziak tu puya mar chuni chu ni dang ang bokin chhum azing deuh chuai maya ni po chu lan lo hlau ti hriat takin chhum kara chuan alang sen phut bok chhun lama ka ti tur ang te ka ti zo hnu chuan in bual fain karuma ka in thlak mol mola chutia ka in thlak mial lai chuan kapi chuan aruma tang chuan min lo kova rang takin kapan ngala kapi chuan boipui hei khuwa te azia omboka luite sanga ka e chak nge mai thian som turi siang em o nang ma mai chuan ka ngai tu deuh si che a ati chara ke chu ka ngoi wanga thian pa hruai chu som karil rukta ani kapi hi atar ve to in abok sop ve viau to a atu te rawa po min duat le zual big em thin thingtlanga ti taka kan no pandeu laya kan school kal velai po khan kan school kal bana kan ei tura ang bal kol barra vaimim chumlum tiang rengte hi kan e tan ei thei mai turin min lo pe sak diam thin mai mu phoro khe hi ahang tui ka ti thei ema chu ria in min khe sak ngat pe kha ania vaimim tamlai phe chuan jing ka thoa ka ei tur vaimim ro sa dia min lo da sak thin ani chutiang taka mangai taka min lo duat thina wang te po chu ania nge be sei taka lui sangate man tura min ngen na po chu han hial chia ka ngai lovani ti chuan lui kalpuya som tur chuan hruai te in lam chu ka panta a an in ka thlen chuan hruai chu tvn chungin thuthleng se a chuan alo mu ara kapi in min be sei dan te le karwa mana ang te chu ka hril tamial miala thian pa hruai hi ram kal rat zet lui kal pe em le chome eng ilo faran da pe zet mai hi ani a ram kal pe fu e ti lo chuan silai han leka sapel tura han ram chu ero atingai hau lo thung lui kal puya min soma piang hian zui ta ni pheilang chuan cho rualin kar tin voi thum ve lui kal ji ang kan ni ang chutia kan somta ka chuan phur lo mel zet chuan elo tho chuaka chutia ngani te chuan kalila ani mai lom ipi na ei chak te chuan ati a ke point siam tur chuan in lam kapan ngala kain siam zo chuan thian pa hruai som thlatur chuan ka chuak ta a ti chuan thian pa hruai nen chuan lui lam panin kanin zui thlata naka kan kal tum na lui hi tum phit lui ani a lui hi zo har sa tak chuan hilem lova ma se lunglian pui atamin anal hlom hle maya phim khurpo angai hle rengani zan leng deng tur kan ni awang chuan man mo lem lo tak chuan kan kala ke chuan hruai chu ka bemol mola ma se makati deuh chu hruai chu atong tlem em maya voitam tak he luya nge po hian kan local dun to ma se tun trum chu azia adang ria wa rian na kanei tlat mai kan ti puingial po chuan arul tok chi in min chang zela ape lo chung kalo som luyam monidon leo katirum hialani chutiang atong kem awang chuan ka bereng pe ta big lova ngoi reng chuan kan kal tamop mopa thui tok fang kan kal nu chuan mun zol thadeu mai kan thleng ta a hruai hne na chuan kal zel to lo mai la kan kal thui to bokin ka ria ta hian khothim ma chu chofak pain om mai la thamai lom ni katia hruai chuan tha alo ti ve mai boka ti chuan khu atlai to tho bok nen cho ei mai chu karota kan cho phone te chu kan ei ta a kan ei kham chuan ni po atladon ruai to ma se thlasik khu ani lem lo wangin luidung po chu ala lang fia thakop mai so kan ei kham chuan hruai chuan in thiar pa in luimong lam khu ka juk thli thlai mai te ang ati a ke po chuan ngai thalo na nei ran lem lo chuan ole ka lo ti maya ti chuan luimong lam pan chuan thian pa hruai chu achuk thlata ani chutia hruaya awm lo ta ka chuan ka ti tur thelo chuan ka phone lava flare z1 ka ngai nat ber mai chu ka phora ka phone athala ka da ho chu ka en kwal vela ka suang tu ana chuan khovel dang daya min hruai ka in ka mangai le ka thlak hle ngoi thin ma se khuanu ruat lo wange tuna khiang min oi san ta ni bok chu ka thle kwal miala karil ru kal thui hle
athalak ni khat lek po en lova ka om theilo ngei mai chu ka huai sena zong som khomin ka lo mangai zia thu te ka du zia thu te khalo hrilta ilang chuan tun ang hian he luidung thim khup maya hian lunglengin ka kurangem ma se tuna zong engkim adang lam zo ta si mangena tam takpe ka du lain mi tona min liam san ta si ani hi katan hun le ni har chuakin impum khat le theidon ta ni sela athloi sari thleng point dam chunga chan ai chuan lungdam takin kapom mai tur chutia ka suang tu narama ka chen reng lai chuan ka har chuak zok maya kanom na lui vel po chu alo thim ti ta der mai man mo takin mau chu ka sat sok soka me cherata na chunga khon var tui ka thuna apita turoka ken buara chu mau mora chuan ka thuna ka chi eng ta a thian parhwe in thiar po chu re ka ti ta hle mai ke chuni la voili po ka in thiar zo man to nge yang ti chuan ngai thazan lo chung chuan rei vak lo kan ngak le wanga ma che chu tianga kan nga le wang nu po chuan ron le ti renga om talo karil ru chu lau thona in akhat nga la ma se lui kal thang le mi hrat ve takani awang chuan a cheber thleng ture ro chuan ka ngai hau lo na chungin ka ngai chu a thalo via vani so me ro tuai eng ilo vel adapa emoni don chu le o ka tiril ru a are tak em awang chuan ka ipte pui chu akin akal na lama chuan ka chuk thlave ta a si det ka ken tho awang chuan ka me cher siam chu kan choina chuan kan nut chi a ka si det ding chuan akal na lam luimong lam chu ka pan thla zela alung ra nu la hu deuh hlap te chu ka en thla zela thui vak lova chuan alung ra hu ka mu te chu ka mu ta hau lo mai ka thlang lok chu leng kir ti ila asang than lova patling lam li vel or chawani ang chu tiang chu oma chutia anu ka mu mai tak si lova chuan hruai pui ro hi ache sual em moni don chu le o ka ti rum to lungla chu alianin kai mai har sa ve tak tak ani hlom buk nen ngai thazan lo chung chuan lengkir nuai libial kui mai chu achunga lungpui chunga ding chung chuan ka si de chuan kan en kwal vela uluk taka kan en kwal nu po chuan engma mu le thom hriat ka nei chuang lo chuta kamang ang deuh chuan ka aw tawak maya luidung chu a khok rong mai voi tam ka aw nu po chuan chang tu ka nei lo anu ka mu tak si lova chuan luyakal lovin ramlam akal ani karing tarum ruma ani hi minti thai tumani vai chona chak lo via wangti ngai tu in minti der tumani te chu kan ring le nu no a ti chuan kan choina lampan chuan ka kir le ta ani kan cholna mun ka thlen chole chuan ka phuzok the hial thian pa hruai chu kan choina lungpui zol dur mai kianga chuan alo thukun run maya ke chuan hruaya minti thai te tum velani mo engtik lai khan nge ron chowa karon zong che i rei boxi ka vak che kha i hrena nge katia ani chuan reilo reng ti chawin min chang ani chuan ikal to ang miang huat hi achin kan hre silova aru alo ho thu chuna hre om lutu ka nge katia nia ti chawin min chang ti chuan kalen ate chu phorin keiman kan deng masa ange mi charkhan min lo en thung la katia chun lama man tura tamlem lo thin nen zan ani awang ani che kang chu rinai takin kalen chuan ka khu fu thei phiana ngalim ngadol ngarale kai kuang te chu kan man tlang lon ber chu anni len den pa chuan thian pa hruai chu akha tok chuan ka berenga ma se amma ka ti tariau mai atong tlemin ka biak po chuan arul tok lekin min chang zel maya ka ngai chu a thamol to lo hruai idam sam meu na nge ka ti ta phong maya ani la chuan dam tho ve alo tile mai si ka ngai ti thalo le zual tu chu ama hruaya ka kal hnai piang chuan engri ma muni thang huam mai tor lui har sa zet mai hi ka rezia maya ana sa chang phei chuan ka nar ka hup le top thin chutia thui ngial ka den nu chuan ngate le kai kuang te chu chung tlai kham khop tur zeta moi chu kaman tareng maya kalom ri ru hle achan po kapi min mangai em tu du ti hlotlin sak thei tu ni kha ka tan thil nuam takani ti chuan hruai po chu atong tlem em awang chuan ka bereng pe tolova kan ngoi dun chor mai ni thilrim chetak ka hriat po chu kala hret chhun zom renga
atopa chuan kaning tadewa deng chun zom tamai lo chuan hruai lam chu hoin hruai min han den chok te ka kong te po ana to riau mai ka ti a ani chuan ding chung chuan min en renga adin ngoi renga wang chuan ka kuta ka len hrui hlin chu ka phela kha ti le pek ka rual alangoi reng fo mai chuta ka thin rim chuan kha ti le abana chuan ka vuan ngala aban kan vuan chia chu ka phuzok mai avo hen alo vot thlur maya ka thlarang ngang mai indin nai tak kan ni awang chuan ama chu chiang takin kan ena a mel chu alo dang bela damlai mel reng alo puto lo ka rap lutuk chu kain veng man lova ka nung lung tam na lama chuan ka tol tarok roka ka nung tol na lama chuan lung tau fu in abul mai lilian ve pa ngai taka chuan a hnung zongin tuiper chuai khop chuan ka tlulu ta a chua chapa ka tlu na lama ka khup noi deuh chu lunga chuan ka to bur le ngal ana ka tilutuk chu ka a chuin kain hrial ani ka tlu kan tho chuak le chu thian pa hruai chu ka hmuta hau lo maya makka tilutuk le kham hai boxi chu ka dingoi tareng mai amei cherken po chu ka bul maya chuna lo let bala kalen po chu deng to lovin ka sufai sok soka ka thilman sa te nen chuan kaip te a chuan ka khunga karil ru amang angin ka chi ai tak zet to ani hruai chu dama hmu kain ring to lova achin chang eng ma hrelowa ho ngot la chu ni thein ka hre boxi lo eng po ni ro se ani ni kani mayang tiril ru chunga let let chu karil ruk ta a man mo takin lui mong lama chuan ka let let ta wanga kaman mo boka ka tlule khat khat thin ka khup ka sona la chu aron na ut mai le ngal chutia man mo ta ka kalta chu karlova kan cho ena le kan cholna chu ka thleng ta thuaya ka mei cherken chu ka siam eng le masate te a ama a in thiar tura akal na lam thlang lama chuan ka chukthla zela lengkira khana che solani ka ring het burto lengkir ka zukhen chuan mei cher nena chuk mai chu thil har sa ani don wangin ram hrui zona in khai thlak mai chu karil ruka ram hrui chu ka dap kwal zunga awang phian mai le ngal re ngial ka zon nu chuan ka mu ve mai boka karam hrui lak chu thinga tronin mei cherkeng chung chuan film khur tak chung chuan ka chukthla a lengkir nuai lilian ve tak omna bul tiawa chuan tum thla in ka mei cherken chuan kan en kwal zunga lichak sir lungto hlot nuai deuh kan en nak chuan ka thian pa hruai nge mai chu tuya abok khup zong chuan alo om reng maya ka chi ai chelo chau tamai rilu film put lui ka tum shama tui chu muang chang a dai phein hruai ruang chu ka hnuk phaya ka hnu chu a fel hnu chuan kamal chunga ka pom kanga alu le mai vel chu thi sen akai nual bok aring ru chu atliak ti hriat takin ka pom ang chuan a thlekual hi ani maya a mel dang be mai chu kamal chunga pom reng chung chuan ka thlira karil ru chu akal thui ngei mai kema awanga hetiang thleng ta hi ani sia kain chirin kain huwa a eng ma siam that theila chuan i to boxi lo a mel khongai thlak tak chu thlir ngoi chung chuan ka bianga mitui alo luang ngiaya ka thian kong tam taka ka thurwal pui thin chu ka chanta ti chuan muang changin ka bul mai mun rema chuan pom kangin ka mutta a ka kor hak chung jok chu phelin a mai vela thi sen kai noi mai le thi khar hlom luk mai chu ka rufai mola ka rufai zo nu chuan a mai chu ka kor chuan khu in atak sapum lampo chu chang el na in fel takin ka khule a ti chuan zual kova kholama ho tur chuan karil ru ka siam fela ka kal ta ngala ka phone la chu luidung ani wange moni signal a om thei hlek lo le ngal ti chuan man mo takin kalponi ila khuwa thleng tur hian dar ka ni chu kalangai nge don ti ka hereng achak thei ang berin ka kala ma se ka khup ka so na chuan kal ati har hle boxi aron tur ut maya avuna saviau mai le ngal chuta le thui po kalakal man lo ka thlang lama tang chuan ka mingin chiang tak mai chuan tuimo hian min ron ko tanol maya ka mei cher ken chuan kan en zau dewa ma se zan thima chuan mei cher eng chu azau lo khop mai tunge min ko ti le ka si de chu phorin ka chhun kwal ngal pupa ma se thom eng ma ka hre zui lem lo
ka hun tonin azir lo wang po ani ang launa in min ron tuam tran ta a ka khur ti ti tamai ma se kain ti pachang shama ka le tura kain hera chia chu khoilama tanga ron kal nge hriat si lo hian thli aron thohu ka mei ser ken chu athita mak maile chutianga ka eng nei chun ber athita ka chuan ka bulvel chu athim tamup maya ma se rang takin ka si det a chu ka phor ngal vata ka mei cher ken po chu ka chikai le ngal maya rei vaklo ka din le wang nu chuan ka kal le ta ani rilruero chu anuam to zan lo luidung chanve zet om ve ka kal le nu chuan khopui aron ridur tura ruala aron tlatran chu ani ta der mai ka mei cher ken chu man thei ni to hek lo le ka nu chia mai angai ta a ka si den mang chuan ka kal thei zela kal chak ero a har ngang mai ka khub la chu anatul tule mohti mai turi ani a aru engemo tak chu ka so kholovani ka ring hial kal lui a har tak em awang chuan ka thuta top maya arwa po azia om deuh to nen chutia ngoi ringa ka thut lai chuan ka thlang koi mu phak lo atang chuan tui chu ron dai chho tu an om ti hriat takin aron ri chho buana ka si de chuan ka lo en ringa ka mu phak chin alo thleng don ta mo tia chuan are le ta dai mai si chuta patling lung chet taka trap in su ri rui ri chu ka hrele ta a karil ruwa engdang alang lo hruaya thla ani ka ring het bur to chuta lau chung chuan thom ka hriat na lam chu ka pan thla a ka mu thei phak chin koi thlang chia ka thleng thla chu ka thian pa hruaya nge mai chu alo thu kun run maya ka phu chiang lutuk chu ka per dor ani launa in na sale zualin min ron tuama ka khur ta der mai ka tha te chu a thum zowa ding hele tur po ko om to lo ka thu ta nok maya ka ril ru ero afim ti ka ria ka mumang mai ni se ka van ti tak em ma se atak nge ni si tlusop nuai chung chuan ka si de chuan ka chhun ngar maya chua chapa chiang em hian min ron ena a mel rap om zia mul mai kha karil ru in ti pachangin azoi muang in ka ding chuaka karil ru in hetiang chona dik don haulo ti chungin ka beta a thian pa kalaga hian thinrim na ineem ni tinge min ti buya min ti khomwan reng ni hetiang te chuan i ruang po kan hlom theina khongai takin min ti buai to lo ram te ti tura min ti apiang chu soila ka ti vekang lau chung chuan ka ti ta a ma se min chang haulo min en renga a mela ero lungai na thuk taka pai ti lang the rian na kaneya min chan tak silawa chuan ke chuan khongai in kalbola min ti thlabar lovin min kaltiro hey khuwa po hlat lutuk to lo hi ka ti le ta a chutia ka ti rual chuan mak tak main ka mu lai ngei mai chuan aral tariai riai maya chutia nga thom riwa engma hriat zui tura om tak lova chuan are hinare tlok maya kepo chol khomwang lo chuan kalzai ka re le ta a luidunga kal chu ka khupna awanga harsa ka ti em awang chuan luya kal zui zel talo chuan aramlama kaya ramlama changa khuwa lu chu ka tumta zoka kong ero a chho phian mai mau tiang rin chanin ka kalve bek zela rengial tiang nena kain hol kal nu chuan khuwa po ka hnai ta viau mai khuwa lu ma dewa chuan ching it huan fai angreng tak mai mun ka thleng hlol maya ka thopo vengin thla muang huai in ka ria zoi muang in huana chuan ka kal zela huan lulama chuan huan thlam roi to lam deuh hi alu ding on baya thlama chuan lutin mete kan zute te a luilama kom lai ai kha chuan ha dam thlak tak zet mai ka phone kan ena ngati te reng nge moni luidunga ta to signal chu ala om thei tlat lo van varina chun en ruaw wang chuan chu huan po chu alang chiang viau boka ka chol ha dam ta mo tia chuan kalzai ka re le ta ani khuwa ka lu fel chuan zan po rei fu to aniange an lo re thiap hloma kan in ka lu chu ka chaw lu tuk le ka hliam na box si chu ka tlulu to pani ber ka chung te chuan min lo langak ram hi alo ni a til thlen dan zong chu ka chung te bula chuan ka soita veka ka pa chuan uai me hruai tu te lam be popin an lo pung khom rang viau mai
ruang hlom tura kalve thei zia zang kanita silova om na lai vel tur om te chiang taka kanin tril nu chuan thalai rual tam tham zet chu an kal ta ngala ke po kan in bual puat puata ka ke hliam la chu anatul tulemoti mai turani avung po ana sata viau mai han om dam pui mai chi nilova an thriata wang chuan damdoi in min pan pui ta ani thingtlang damdoi in ti taka x-ray na te om vetalo chu na chok na in chiule a hliam pon lang langsar deuh dressing ti mai lo chu ti the tlem hle maya chu wang tak chuan kan doctor te point mun pui lam pan mai turin min ron ta a ruang hlom tura kal te po ngak chuak zo lovin azana zanin mun pui lam chu kan pan ta ani khopui nge chu thil alo ol samin ka kena te chu kholin an han en zung zunga arizala chuan ka khup nuai ngal chung deuh chia lai chu aru kalo so khi hi alo ni a atliak lo hlava vanei kain ti hle mai chuta ke vung sa to ti na ka lai chuan ka ke chu an cher bur maya an la khai kang ta deuh dewa posi chu cheve du takani doctor ten chu ngal mai an rem ti lo wang chuan komri angai don ta sri a asri om ka ti tak zet ka thian pa ve ngoi ruang po thla liam ve theilova damna run bel ngai thlat mai chu hre om ka ti tak zet ani in thiam lo na lian tak ka nei chuan min kian san thei silova ma se kanu berimin om puya wangi ro chuan ka thla ero amuang hle thung tlailama kanu chodo zo chuan thumak tak mai min hrilta a ma se ke chuan makka ti ran lo achan po atong masatu kanimia vani tin kalorin sa reng ani bok kanu chuan hruaya boral na a thala in riak ten thomak tak tak an hriat thule ama hruaya nge po an hmu thin thu te chu min hril miala phonin kanu chu kan kholama tangin an lo hril chu alo ni makati ti chu kanu om dana chuan ka hremaya kanu bula chuan ka thil ton tam tak tu ma ka hril du lo chu abo bang om lovin ka hril ta veka kanu po chuan makati ve hle mai chu tianga kar khat zet dam doi ina kom nu chuan kan chuak ve ta rama ka ke po chu adam sot viau ke ma point ka kal ve soi thei ta boka kan kholama kan hole nu chuan hruai thlani nge an ngai chu a chan chin adar na sa in khotlang ti ti tam ber ani zui ta ti ka rethiam maya ke ro chuan thil soi tum engemaw ane ni ka ring het bur mai hetiang boruak vela wang hian thalai in riak te po azan ni na anin puchuak nual ani ome ka kena chu adam ve deuh to awang le in riak po neilova achung te an om tamai chu kalaina hle a hospital atanga kan chuat tu kan khuwa kan thlenjana tang chuan khwar inaria lu chu ka tum ve ta a kapa chuan remati chi alo dewa achan po kala dam chen lo wang ani ber ka tum ril ruk dan angin khwar in riak thom hria tele amma ataka mutu te nia an soite chu an hmu dan chip chiar takin ka zot lok veka ka mu ve palani chuan fia ngei ka tum ta bur mai ani karia lu zan chuan engma thil dang lam ka mu ran lo makati hle zo mu ngei chu ka tum ru hle a mu po a chi ai mi lo turin karil ru ka siam sau bok ti chuan azan ni na chu kan riak le ta a mi thi chung te po a hlim chhon to lem lo boka lusuna wanga mu hre omin anom talem lo boka kariak lu le po chu an lo lom thiamin min du sakhle ni in ka ria azan ni na chuan leng chuak lovin dar kwa vela chuan kan muta a emizan hian kamu hil thei mai lo kamut achu mai lo wang chuan ka phone a game se chu khelin ka tuina samaya darlam reng ka lo ngai tu alo chutia game street te ka khelai chuan ui hi an ron u ta chu maya ka phone khoilai chu ka top chota chuta banga sana intar chu kan en chuan dar som pani alo pel der to hi ani hruai te chung kwa hi an thanem lem lova ama hruai po hi kholai mi ve deule an chung ko mutan pakhat ani ve renga voitam in chu asanin kan in ngeya te po kan lo ompui ve lop to thin chutiang mi chuni ma se mi tai matak le tlom ngai thei em mai ani rova ke in thokila midangin a se ti mizo nun zemoi takha ani hi chuna chom nung reng hian ke chuan ka hrethin voitam kan lo ompui ve to thina wangin kan in ngai na hle a no pangpon an ngai na nel em veka no pang duat thiam tak alo ni le zel bok nen katan ngat phei chuan a sualna han soi tur ka hrengai lo ai upa za thiam tak mi ani boka ke ai hian naw hret ma sela ramlama chuan u chan achang hi ani ringot zel
ui bau thom chu aring sot hle mai kamuna atang chuan ka tho chuaka in ring tak chung chuan eng po ma chon turin karil ru kain fui mol mola chuta thok le khata ui bau chu an re duaka are le ta tlok mai sana ban vai ri po aring du kher mai chuta le reya rialo pon lu ka chuat chu rap tu om ang mai hian aron rita thap mai le kamuna atang chuan pon lu ka ron ri thap ka riat na lam chu ka thlir renga chutia ka thlir reng lai chuan kongka chu alo in hong riaya ama hruai thla nge mai chu alo lut ta ka ril hai lutuk chu ka thlir ta renga kamuna atanga kongka chu hlam li vela omani ka ring chuta lo pen lu zelin an tap me chem na lam chu apan chuta hoi kwal ruai bok ache dan vel chu ka thlir renga lau lo chu ka ni bik hau lo ka tiril a khur dera ka phone ken po chu ka thau lo chowani ka kutte chu a khur dara ma se kain thunun ram theizel chutia ave kwal chut nu chuan kongka puilam chu pan le in kongka a chua ma ret chuan mak tak main aron hoile ta min mit me ni tlata hriat na ka nei a chuak chi atia chuan ka phone light ti e ngalin ka chuak zui ve ngala pon borua kan chuak chu borua ka lo hit mup mai ami de dana dang zar mai ani arap om tok lekin thlila chu atho fur bok nen pona chuan akal na lam tura karin chu ka en ngala kapia koya aliam tur chu ka va muman vuai rang takin ka pan pheya kawanang ching ti chu ani mai makati deuh chu ke akal silovin le aya sang hreta hian a tleng del ni mai hian ka ria chuta kanom na chak thing mun thim cha mup maya chona chho zela ke po chuan ka zui ve zela hruaite in chak hi hospital area vekani a ango deuh khup maya sawa po an la tam viau thin ti chuan ka phone light mang chuan ke chuan ka zui zela reivak lawa chuan mong kung lian ve deuh mai bul anoi thel hun maya chuan min hnung chhon zong chuan alo ding ngoi renga ke po chu ka ding ta chot mai chuta muang fan ra hian aron hoile ta kanin ma chhon taran mai le kanan ngoi dun wanga chumi nu chuan thian pa hroya o nge mai chuan min hlau su thil pakhat min ti sak turin ka du che ani atia ke chuan jam o ti hriat takle okhur dar chung chuan eng po sero ka ngai thla e katia angoi le wang nu chuan ke hi kan chung ko tan eng ma lo mai kania kanu le pa te ka ti beidong em trin an tan eng thil thra ma ka ti ngai lova eng ma siam that theila ani to silo kain chir ngoi ani theini se an tan fa pathatak ni ka du chuwang chuan ka tharau mingtal po hian ngai dam min dil sak turin ka du che ani ati chara hruaya hi nupui nei then to nei in fapa pakhat kumlimi velaneya afapa chu anu in a umpui me kani chuta relo te an ngoi le det nu chuan thil pakhat ngen le du che kaneya ka fapa kha a cheber polo tok se ka ai min o saka kong eng kima min chom dol saka ka ai o a apani turin ka du che ani min tiam ro aron ti a mel dang bel mai khongai thlak tak ka en chuan ati mai lo hle ti ka hrem maya ke chuan ole lungai su katia ma che imi be seina chu ka thilo tling em mang katia chutia kati tak nu chuan ani chuan kakal to ange atia alatia tiala alan thei chung chu ka thlira aral riai mai ani atu kalo thlen chuan afapale anupui hlui chu chimlam daya ani awangin aral turin an lokala tu thon e kham chuan a hruai fapano pangte chu hruain apa thlan chu kan panta a pangpar thlana da tur kan leinuala thlan kan thlen chuan pangpar te chu afapa nen chuan kan da a thina nun rong wanga farra mai tur no pangka mu chuan kalaina lutuka dan rual lovin ka mit tuyaron sur zung mai karil ru in atharau tan ka tong traya voi khat ma in tong le ngai to lo tur chuan ka thian thaber mai hruai chu kan mang tha ta ani nat na le she om na tuar le ngai to lo turin ikal ta mo kota sak lo angel te le na khopui moya chuan lungdu tenen kanin to khom le ang